dar thang pui patru ziek tu ruata chak chuak kasavaka thak chu khamkara chuan atang tatlat maya lakdan phet ka zonga ram hrui mang chuan ka uai thla a ma se ka hrui man chuan min lo dol mi alovaniang ka tla thata a ma se na po ka hrelo eng ma ka hrezui talova kan harle chuan khoya emohian kalomu a ka taksa chuan na reng reng omlo ka pia dewa chuan meche pakhat hi alo thu reng maya tunge ini kom na mun hi khoilai nge ti pa in ka thovata ani chuan min hlavem ni ka hlo omlo ti pa in ka savaka thlak kha aron the pheya khama ka tla ti kha ka hre chuak le si tunge ini a min chanem ni kan tile a kalpa in kan soidon nia min ron zui ro ka thla hoang che min ti a ka zui ve mai boka khuwa athim to awangin chulai vel po chu athim to hle maya ma se kalkong chu muthei ni om takin akal mia mia mai arim chu aron nam phei cham cham zela pangpa rim tui deuh hi ka te khin ber kan chungzona chuan savapani hi an thlok ve reng bokin ka ria kan kom thlanga kan tui khur chu kan thlenga tui chu ka in khala ani ro chuan min en reng thung a in du velo po ani mana ti chuan kan kal le a amalama ka kal thung le hoi pa in tungei ni kan tinon le a min hreto atiringot kamu mga mi kha ini mi nge darte zo kan ti a ni danga kala hrilang che kanin hule don nia tuna chuan iputen an ngai tu lutuk che a zong tur chein an ron chuk don chuan kanin mu thu hi soi mi aso ati a kong ka en chho lai chuan a bo dai mai mole makka tilutuk kapule kan then ompa chu min zong turin an ron chuk thla tak taka sawa ka zon wanga reita angin kain soya ka meche mu chung chang ro chu ka soi du lo ramlam pangringot chu ril ruwa a oma aizola chuan omila chuan Christmas lo thleng tur kan urlo kanga bazara te thomno lein kan chuak thinang ma se tuna ero chuan adanglam takhop mai kapu bula chuan arama ria lule mai chu ka ngen ta a ma se khuwa avo em awangin a peite chiam lo tin chu ba ka kokran upa te amingin ani ve a Christmas lo thleng tura chuan rirupe ka jok te po atumani ma na ama a an lo ti thin dan o len lai ani ve a ramlama chuan tu vak ma an riak ngai lovani tu khat chu chempui nen chau ka wak chuak thale mai maya kati tum ber chu ama mu a riat chiana kom chian chu ani tharau te lasi te le ram huai an ti te hi ka mu lo chuan an om ka ring ngai lo fia ngei ka du ma se a hrelok sa emoni te reng ni are duk maya thlifim ei po atholo kanga karenga ma se chonula ma po chuan aron kal ta chuang lo ka ho a kalkong sira te chuan sawa an lo funuk maya an tram chi a thelei chepa te chu thingzara an sot neu boka yergan ka ken lo ni berkhera kabul na chuan omani ma se aron inlar tlat lo December thla ani a ramlam pangringot ka soyawang chuan kapu chuan min chua puile tange nge e thlam kan thlenga ke chu wawlama phei ngal katum reilo la o I rei chuan ka ho dai don ania I dule puan thua om thova riak la zinga iron ho mai don nia ma se film khura awale lui kora ba kal suang che min ti a ani chuan chu me hon tura lo dap boka ti chuan ke chu kan wawa chuan ka pheita a kan thuwang wang maya savalam chu ril ruwa omlo ka chuan lam ve mai mai ni ergan te po chu ka pu ve tho chuti lai chuan thingkung lera chuan savamoi de mai pakhat ka han mu a chu sawa chu ka mu to nu tho kha ani ka fai fu ka ria ang tak main aron hoirak raka athlok ta dai athlo thlang na mun thlang lam chu ka pana thlang lam lui kor thlen thak ma chuan sawa chu ka mule a lui kor lama chuan athlok thale ngala ka zui thata zela lui kor chu po thla in ka chuk thata a ni a reilo ema wangin atlai duak to chonulam dar ni le tlem vela ni ang
leng kira tui in kho thari sung ka ria tui tam vak lo wangin ari po aring vak lo leng kia chu kan en thla a lungpui chunga meche pakhat lo thu chu ka zu muta thut maya ka bi rungal ka in thla a in bol zo hlim ni om takin asam alo huwa alo khui hliau mai ni eng chona chhun tle sera thanglam hoya wang chuan min ron mulo puan var hi a om thleng a bi le boka nunglama asam chu atom tela ziela tum ni om takani ka thowa pan thla ngal mai ka tuma ma se ka nunglama alo ding reng to asam alo ziel mek boka ehe eng tik lai nge ron chho mana iwa mak ve ka ti a ergan chuan ka tin ngala chuta ipuina hosan don che ania aron tiringota poilo kamuta si che a kariak mayang ka ti ngala min hlau lovem ni min enrum deuh hleka I hlau omem ni min tina donem ni ka ti a kalo nui deuh varvara ani chuna that hlau chu min lo zero ti pa in kong tereuh te a chuna pheya anunga chuan ka zuya tlanga min chho pui ta a chu kan kalna hmun tur chu ka puina kallo na hmun turati huaya nei anti na hmun thomak tak an hriat na hmun kha ani in ka ria ma se ka zui ve ta zel tho mai kong sir tontona chuan savati an lo fu a ka thiani chuan anui var hlom zela pangpar lo parte chu nui var pa in a khoi thuak loma tlang chip kan thlen chuan ni po atla lek to lungpher nuam tak mai khothlina rem tak mai a hian kan thuduna khuwa te a hmu theya tin chulai vel ram zong po chu a hmu thei vekani min hlau lo tak zetani chuan khuwa ron var sela engemaw min ti sakang che o min ti hlotlin sak chuan kalom ngotang aron ti a ti chuan chulai hmuna chuan tlani tlatur mawi tak mai chu kan thlir dun wanga I chetlate yom dan engkim kha kalo muzia thina sin achangin kanuya ma se ramatanga in ho khan khuwa thleng karon zui che ani kha chuan imumanga in la le nuiri hriatte zai thom tele imumanga mi te kha keima vekani ka ende hu a an soidar te kha ini tiro kan tili a oni e ma se min hlau su o engkim ka hrilang chenga lo ngai thlang che vaipa khan min pong sual tum khan dai fe ma min hruaya ma se ka tlan cheman min chara ka tlan chet na lama ka lum thla a vaipa chuan min ron phata ani adu to kin min pong suala ruak vekin min da a ka thom no apo thler veka wangin ti ngai na omlo khu a ka let ngam to lova let le po ni ila zia to lovang ma se jing lampanga chuan mi pakhat hian min ron hmuhlau maya saruaka kalo omawang khan ami patna achuaka khonula tle rol mel thale it kani na chu hria in rem cha mangta ani karil ru anata em maya ram noi pilri lam chu kapan ta zela atopa puk pakhat ka hmu a achunga chuan ka topa kadam lo zui ta ngalani kalumna te kha hliam ka nei nuala wangin ka tho peilova chulaya chuan ril tram le tui halin ka boral ta ani kan khopa min sual ve tupa khan khomi te le kanu le pa te ngai thana turin korwar ha palian takina hruai ti in do ta soyani kha helai hmun le thlanglam ruam vela hian tu ma kal ngaman to lo thomrap thlak tak te ka chua tu man helai hmun vela hian savale ram sap on kap thengai lo karuang chu phuma ala ve si lo wangin hele hi kala chua san theilovani mana changa karam le ka na ani awangin nungchale ram ngote po ka veng hima ka thian te an ni to mai mi ring pa ngai ang chi in kain lar ve the ma se tu man ka tharau hi an mu theilova ka thom chuan hre the ni ma se nang hi min mu thei chun ini awang le min hlau lo wangin min pui thei tu ber ini dona chu wanga lom ibula po karon in lar reng ni helai hmuna chamri ichak theinan ti in savate kha ka tlak tir che ani kha ti in min hrilta a makati hle mai soive mai tur po ka hrelo kema chowin ka muthei bik chu lom turami kadang lam bik wange kare thiam to bik lovani ti chuan ka chau deuh ema wangin lungphera chuan ka mu a ka kut pani chu ka lukham pa boka
kalau mu hil dai ma se anu dewa chuan vote ka ti awangin ka har hlol maya darte chu ka han hmuma sabera amal chunga kalau mu reng boka thlamang lam to ron eng chuan a hmai chu aron chhun pochia ya avo em awang chuan ka khura aron kun niama ka muya takaron fopa boruak a hamlut wangwanga katak sapo chu alum ngal pupin ka hrethe chuta ka motoron chu ale ngala ngai tuana po adar sar zui ngal ka har hlol maya kabula chuan alo om to lo jingkar alo ni to a zan lama kan hun man dan te chu ka ngai to a darte khoi angai om tin ka aw ngal sawa moi deuh pani chu kalam panin an lon thloka ama po churon lang ngalin minlo zui ro ati na lama chuan ka zui thlangala konglaka chuan theira eng emo halo min sen tuara irila tramem ero min ti a ka mom ngal zot mai anua balamin chu ka mule a ka le a kan kal na mun chu tu ma kal an om ve ngai lo wangin apik le maya kal po har sa phian mai lungphek ni lo in chher chuan hi alo oma abula chuan lunglian ve deuh alo om boka chumi inkara chuan puk chu alo korul mai achunga son ka ru ro chu oma kan kho thlan mual hlui kanu le pa thlan bula nge phum se ka du ani thilom zia hi ipu hrilla ani VC member ani boka ma ala theidon ani karu ro hi phuma om nu chuan helai mun hi ka chu asan theito ang ikuta kada ania o atia kepo chuan adu chu ti sak ngei ka tumani ti chuan khodai thleng min tha minon thlir zui wanga ma se ka wa hoile le chuan alo bo man ka ho nu chuan ka pu chu thilom dan zong chu ka hril ta veka VCP chu hril ngalina tuk zana an thu khom ngala ru ro chu alo om chuan thlan mola phum nge chu an rel thuta ani ti chuan atuk lama darte ru ro chu la turin kanin buat sai tanta a atuka chuan ma taka mi somni vel chu kan thok chuak ta a aum nalai ber hretu kani awangin ma ka hruaya kan malam konga chuan darte kal liam phezuai po ka wa mule zok trin tu bula ma chuan ka soi chuang lo amun chu ka bel vak lo wangin darte rin chan chuan khomite chu ka kalpui zela atopa puk chu kan thlengta asoi ang ngein ru ro chu fel thlapin alo oma ti chuan kan hon puita ani thlan mual hluya chuan anu le pa thlan lungpo alo la oma chumi bula chuan ru ro chu phumin a om ve ta ani ka zan mu chu tuk vera tangin eng aron lut phut maya ka phuzok mai ka tho ngal vata darte chu alo ding reng maya amel chu alo eng phata zoite in ukim ka kala hunta ichunga kalom lu tukania o vana tangin kalo thlir reng thinang che ka kal phot mayang ti pa in eng om nalama chuan a pheya aral tiala mindon en renga darte kati lai chuan aral zui ta ngala ton thar di jing in khom dari ral chuan ka tlei war ani ti min hriat tira zan khuwa in ka ngai to na rama ka lo cheng rengani ni kapa in ram buai lai chanchin te an khuai nan tor da min hril wang te le darte ya bowa tun thlenga an la mulo thu le abo hlen thu man lai chanchina soi wanga lo suang tu azui mai kani ka jin tak lova darte po kha ka tong tak lo kapu po ni kumma sakha na boral to a keni unaw chu exam laklo awangin kan kal lova kanu le pa ero an hankal kangai tu ana wak vel mai lek lo ni rengla taka hetiang hian zan khuwa thaka thil ngai tu hi ka ching ve hrim mana tang to khan ka soina khuwa khan kala kal lo renga ngai tu ana tanga ron phuwa chuak chho mai kani tin kapa hi chuan ram buai lai chanchin min thril hi nuama ti ve hrim boka ke ngai nom ka ti zong alo ni kher bok nen unaw pani chau kan ni a au pa zok kani kanaw hi meichi ani in kan duat ve hle a akalna tur hmuna te hian ka zui deuh thlap zel kapa hi soitawang khan thingtlang mi ve takani a huan nei te athratin aizola tanga hlavak lova ram kan leya kan ezona pakhat ani ve bok huana chuan theira te le thlai te po om ve nuala
chu kapa nen kan en kol deuh top mai zana te po kan riat chila kapa chuan an kho chan chin vel te chu min hril ve thin ani dar te chan chin po kha apa kapu ina a hril min hril chhon le ani kanu hian apar bazara kan ei chop dor chu kan mi chhorte ne na nga ka kanawina class bana piang na pui koi ve thin chung ko in ton dele o tia soi chu kan ni ve thin ani March thla alo thlenga chapchar ku ta kan veng chuan ma sang kan pi le pu te hun lai le tunin kara kan kho sak dan dan le in chei dan vel te chu an en tir don awangin filta an zir mup reng maya kanaw tel ve don thawa wangin ke chu ka tel ve pe lo chapchar ku ni chuan ka thian te somin kan veng ho le abik takin kanaw en turin lam mo lam chu kan pan ve a reilo te hnu chuan chumi en tir tur chuan kan veng te chu anon chuak pheita aman lai dan in dotin anon phei zela tin meche pakhat zelin kum chuti zat in karvel chu an lo keng langwa zel boka an hnunga kum chuti zat in karvela mizo in cheidan le danang chuan anon zela kanaw po chu ka zuk mu ve nol mai ti chuan anon kal zela kumsang ka chakwa somruk paruk somsari in karvela mizo nam dan le in cheidan chu anon entir le ta a vai sipai le matrang inti ho tu mel tak hian meche pakhat a chena puan var bi le samse niang hi apot vel lop maya ka suang to na tele ka pa soite kha ka ngai tu a dar te chu khutiang khuan vai sipai te chuan an potanga ram hnoya aswal tamai ani si ti te ka lo ngai tu a azo nu chuan kanaw te na lama chuan kan kal thlave a kan veng ho hlir an lo oma kanaw chuan min ron pan vat bok vai sipai le matrangina apo chiam meichia kha ka mu a kan pial lo ka kanaw ne na chuan so ka van mungai lo ve ka tiringota ka thian nu kan class ami ni so kan in kom na le rei vak lo kan venga mi tho ruati ani so star chiang mai ka vakawang o ti paina vakaw tamaya aron pheya kanaw chuan horwal puya asoma alo du ve mai boka ti chuan kan ho ta kanaw chuan hei ka ki mani hi ka soi ve zia kha poem le article min zia sak thin tu khania ka zia emo hi ti kha ka zia hi alom chuan ti khan local dun ru karon mang cheu ti pa in ek rol dora min lu sana ka thian te po chuan min kal san deuh nul hloma ruati moini kanaw nen in hriatna rei to aron hoi deuh ngala class a chuan kanin mutrin ma se kumchan ve hnuwa chau veng khat kan lo ni ti kanin thria kan horwala kanin kom zui ta ani chuan article le poem kha ivan zia thiam ve inawi zia sakha ka lo chiara ati a thiam hleinem taka vai si painan po lai che khan ka lo mureng che a ron chan che ka cha kania o anui var maya mi lo muelo ka zakania o mi ho khan min lo en thupin ka ria ati a chuti lai chuan kan nuwa chuan pen ri thlup phi kan ria kan hoi pheya kanawin kan trong chu alo ngai thlakar mai chu ni in alo nui deuh varvara ti chuan kalpa chuan eng emo kan soya roti chu an in pan na konga a pen to don awangin kanaw chuan min mel zui zo pa in ruat thlai ngaim antia ngai lo ve ati ma in kalo thlang che ka ti fata ti chuan ka thla ta a anin te po chu min ko mu in choi tui ti in kan in thla liam ta a atuk zinga chuan kanawin voin chu dor bungrua ron thleng dona ron chowang che tui moin min ron pui don alo ti a ka tho trua nia ka ron kalang ka ti a iron kallo vai chuan o ti pa in school kal turina chuak ngala ti chuan cho chumuang changin ka eya kan dor lam chu ka panta a kanu te chuan lo buai hle mai bungrua po ron thleng mek kan kudama chuan bungra ron thlenga piang chu nakina kanaw le athian nu ne na kan rem fel turin kaloda a an ron ban hun chu ka ngak lel to hle mai sana ka en renga dar khat le chan ve dar ni le chan ve dar thum le som panga pon lam chu ka hoi chu deuh chen to annuwa chuan an ron pheita nak mai le an ron lu chi a kanawin ei tura cha ngala
anan eite te phota kudama ron chugru ti tura tamania ti pa in ka chuka ruati khan kanau mal ava kheu zeu lai do kan hnuai tang khan ka muman annuwa chuan kudama kalo om lai chon an chuk thlave ta a eng emo kan ti fela kan rem thavela ani panila chu zoite te in eng thilemo an soya annui le ara ar thin kana vin in lama ka che chiana vel te po a hril ni om takani kanau chuan kan cholok ti pa in chawatuma roti chuan zui ve tuma kanau chuan lo om turin a hrila kudam kong khar chu a khar mak mai kanau chuan chance min pe ka tum ti ka chiang reitok fang chu kan han ngoi dun wanga atopa chuan mi pa jok nge chuan kan be masa rama han biak ta ka chuan a tong du ve tho mai biak masakero min tum lem lo I englo lamula tang khan o lamula khan ka muthu cha tuemo ka khret chuak zok azak deu alai boxi kan bula first star case bom lian in rem tiang ur mai chu achum deu te ya first star bom chu ron tlutamaya omson na man ni to heklo ma se ruati chu ka kutle ke in ka veng man rama adel na ang ti na lam nilovin abalang ti ka hlawang ani ti chuan sirzong ve in maton le ngalin kan len dun thoka first star bom chuan min del pil ne so kher mai darkar chuang po ani ne na tluk dun reng mai chu ka du ma se la hun lovani ang kan thova ain thiam lo mel kher mai kaina min en thangam lo kan in ben file lai tak chuan kanau churon lutin eheu in suala mi a in vatluna save aron ti a alo nui var mai kaditlu pala alo ti vata ruat inu tenan ron phone che a ron ho maro se anti aron ti a kalorem fel mayang juk ho tharu kalo ti ve thunga an pani chuan chowa athil ti tluk chu kalorem fela kawan uireu tak em kadu zia kalo hril mai lo chu zana kanau ruma rodi number dil turin ka va pheya voin tlai kha awazak om ve min hril vekania o halo ti ngala azak ho mai min duang tiro khoimo a number milo pete tin kadila pona chuan chuakin ka beta a hril tu che kaneya kan ti thlave roka ka hril le chi ngam lo hril don uk in karvela chuan kan ngoi dun reng maya chuti lai chuan tuine mo hanon outlet maya naktuka ka hril mayang che dora local le la katia ka zakti pain phone chu ada dai atuka kanau chu ka cha veka kudama iron chuk thlak puyanga kalo omang ti in ti chuan kan buai em wangpo ni lovin dora chuan ni leng zakin ka oma tlai an ron ban hun om vela chuan kudama ka chuk thla a kanau chu ron lut hlol maya aron kallo atiringot tak mo ti pa in ka chuaka dinglam panga chuan alo ding reng mai min ti der kha ka ring deuh reng ani ruati chu aron lu zakani ti a om dana tang chuan ka hria kanau chu aron chuaka ke chu ka lut le thung eng ti ne mo haron hruai luta kanau chu atong miala kenin kan lo ngai thlarenga chuti lai chuan kanu in kanau chu aron call thut mai dora kan buai ron choru yu khan lo ti ro se aron ti a ti chuan an chuak don kanau chu a chuak ma sa zoka ruati a chuak don lai tak chuan kong khar chu kanem khara ruati chu kalama ka koi her fata ka ki staringot mai atang vena sa hle a ka thla ruwa chuan amita tak ka ena min lo en chove kar maya chumi tlai chuan taxi in kan ho hova kan chuang dun kan in si chat mai ma se min za duk to asam te chu ka vazut vela kan nim le wang thin kanau nen kanin kara ruati chu athuta wangin kanau chuan hnunglama tang min ron signala kwa turin min ron ti a kwa ngam chi lo chuta ka kutaron la a min kwa tir vela anin peng chu thlengin ani chu achukta ani indrini tuk chuan kanau chuan mudu pa thote atlai to ania ti pa in min ron soi hara kathina rim viau dona in ma se thu soi chu rotinen huana kan local ve don tui kan cheng chak ti ani aphur om hle mai kan huan hi aizola tranga darkar khatvel don kalai lui kama om ani a keima ni ram ni in thlai china ne ran vul nan kan mang thina ka paina ria chil top thin ma se ran lam chu kan tlon lutuk lo wangin kan ban santa zoka
thế chỉ sang eng một chu kan ni tam ve fu mai jing choi kham chuan kan gypsy hlui ve to tak mai chuan kan kal ta a roti po chuan an in peng amin lo nga ka kong tluan chuan tui chen an chak to thu rengot an soi dar som pakhat vela chuan a hmun chu kan thlenga alum khop mai kapanen chuan theira min vai turin kan chuak nga la kanau te pani ero athlang lok lui kama chuan an chuk nga la an nuam ti au thom te chu thelo pa chuan kan lo ngai thlavel mai maya kalo sa chu ka vada a kapa chuan chomi avai kwal le a kero lui lam panin ka chuk thlangal kading chota kabiru phota roti ding renglai chu kawa en kur mai kanau chu tuya chenga roti chu vaw kama ading thung asam hu wai thlanap mai te a chona changa amal in vo chodik zele nal zia akong fek rat maile among bot po nal tak mai te chu ka thlir ning theilowani tuya chona luta a cheng le ngala ke po ka phei vata ka kor chau phelin ke kor bulnen ka zuang lut ngala anwam ngei mai chutianga darkar khat vel kan omnu chuan kan chowa kapa in chhun cho me tura lo la diama ka siam ngala bong satrin kan ken chu kana vile roti chuan kang sur boka chhun cho kan han fak chu roti chu azak deuh ti ka hriata wangin thlanglam hoin ka ein ta ya anei kham vek nuwa po ke chuan kala ei kan huan pi a tui khurlama chuan in bual turin an pheya kapa ero huan lulama a chho dai thung ka kham nuwa chuan in bual ve tur chuan ka pheya kong thanglama chuan bil kunga lo oma ara po lo min tuar mai holam panga lo atan ka huala tui khura chuan lo tong lung maya in bual ve ka tum ngal maya ma se kanau chuan ron hoi su ti pa in roti chu puanin alo zar hlia tlata ain thlak tira bil ra ka mu thu te re ka lo tur thu te ka hrila an ei cha khop mai kain bual zo ve mai nan kal ta ya an nuwa an ron chuk le a bil da na tur ip te pui an ron keng thla a kan lo zo nu chuan kan chhole ta a ama sabera kanau kalin adota roti ke an nung bera roti chu ka poding set zela kanau kal hlata ti a chuan kan kis le thor mai tun trum chu atang vak to big lo kapot ding tlat ria kanau po chuan min kal liam san ve mai kong thanglama thing lian tak tluru mai azar sudul dul theya chuan kan thuduna tlanglang thei chin zong chu a hring tu pa thanglam pang lui tui luang thladel del chu kan mu thei boka ruat ka mu tir phata tang che khan karil ruai oma tue mo min hriat chu tirani katia kema vek chuan ka suang tu naram vela ka meichia kha ini thlatin ka ria ka du che asin ti in ka hrila ani chuan inau thian nu mai kani si a ti in min chang thung tu po ni la enge pui ti in asam chu zu tin ka va fom le a kan thlam kan va thleng chu ka pa le nau chuan ho an lo in pe der to mai ti chuan kan ho a gypsy nuwa chuan kan chuang du na theira kan lo che sang te chuan ei miala akut ka vuana ka en renga ma se ani chuan min en thave ngam lo kanau la chu alo nui tut maya ruati po alai pha zel ma se ka pai ro chuan eng ma hrethiam ve lovang hunarala indu ton tangang chu kan ngai zong chhota a ani poina ma tang khan min lo du to ti annuwa ama bokin min thrile ta zel kan pani chawin kan huana chuan kan kal duna ram hnuai re tak maya ngai te ko vong chu anwa masin thera chu arem chan to wangin atang ra kan zonga serthlum ala om pheu wangin ka votla a hlim om khop mai thanglama tanga thliron tho chho ham han chu don pa in thanglam kan thlam varanda chuan kan thu a ka oma be hle a achal sam chu thli in aron chem kang le thina abeng chu chulin in nei to maila skuli chol to tho sia katia ni e ke pon ka ngai tu ame nia ani palai ka ron tirang o kan chung te poin an threvek to thowa an rem tinge yang chuan helai kan thlama hian loi that jan kan mang don nia ngatimo tinge heta kher atia kan pani chaw om ka du alom tu man min mulo se kan thom po hrelo se ka du chuan ila thiang lim tak mo o kala thiang lim asin nang po ila thiang limem o tak e
ti chuan le palai tir chu ka rot ta chuk maya ka chung te point min hian lem lo an tir da ngal maya voi ni na chuan lo rem ti in nei turin kanin bua sai tran ta a kanin nei tlai choi kham chuan ke nei nu pa chu kan chuaka kan gypsy in kan huan lam chu kan pan dun ta dai mai kan thlen chuan uchang te chu lui kam vela an lo ram ri chia to a tui khura kanin bol dun phota ti chuan thlam chuata chuan munna kan siama tapa mei chu tlem al teng bok tu ma midang an velo ti kan ria a kan man molem lo bok ani chumi zara chuan fan ngai lo ram kan fang dun ta ti chuan anua chuan arai tapong maya ka van duat thei tak em rai no te chu ain me em maya atopa mi thedu om tak fa kan nei ta ani fanu kan nei tang chuan kan hlim em a kanin mangai le zual sau kan fanu minga tan po chuna om bera ka riata wangin dar thang pui ti chu keima ngein ka sata ani ole kha zong kha dar thang pui ti thon thu chu ani a milongai thlak saka wangin in chunga ka lo me